Dân làm chu lâu tlengin Caroline chu samhu nyang hian khuma chuan a lo thu a jin local chu anan amu to le to lo chu a lo zot jin chuan amu to thu chuan changin nga tinge samhu a ilo la oma ati asam chu joyar chuan a chem ro sak nga le Caroline chu lunga ti sha takhian a thungui viawa in a min lak lu tir khan kumnga ka ni a khati lai po khan tyang hian ka samin chem ro sak thin ti ro a ti le sap jin chuan nga tinge thil thlenga oma mi a ti Caroline chuan alu chu a thing wata engma chu a soi du lawe jin chuan min shi lo lang chuan nangma in I ching fel theyangem a ti le Caroline chuan chang lem lawin ling shi jin min kwa ro a ti le sap ringot jin pon zot bai tu lawin amala chuan a poma a kwa ve ta hle hle atuk lo thlengin jin chuan thil thleng vel chu alo chui ti ra edwin chu lo lu tin nimin khan Caroline nu shon le u nau pa shon te kha an lo kala chuan apa thi chan kha thil fel hlel alo boka kum nga liam ta khan gate khan miss shaute abi pop china thil thleng she tu po an oma mahse a she tu per chu a thi to a ti in jin chu a sangal phat gate chu da that ngal chu atum Edwin chuan Mr. Ling tuna chuan engma la tiri su thil akal boyange proof na engma kan la nei lo hi alo ti dan tum veu ma se kai chu miswal takani wangin jin chuan proof na engma kama mo lo ati a hote shwayin gate omna lam chu an pan ngal Edwin chuan thil thleng dik lo a oma hlo wang chuan Caroline chu bia in Mr. Ling hi dangro ati chula jin te ne gate in kotan thlen ral chuan Caroline po alo thleng ve ngal li jin eng thil nge ti tuma alo ti ngala jin chuan tuna hian thil ka ching fel do na ni nangman thila ti swale chuan da chhammak ro iti kha ipa thi dana khan ke thi ain rol ve in kan sia a kumnga kalta khan miss shaunen anin be pop china ni proof na ka nei lawa min ring lo po ani mai thei ti in asoi zo ma chuan Caroline chuan karing che ke chu nangma hian ching fel la ke pon ka chin fel tur te ka boi pu yang alo ti ve dai jin chu anui suka Kate in lam chu apan ngal Edwin chuan Miss Caroline nga tinge Mr. Ling kha idan lo alo ti Caroline chuan inga tinge kadanang Kate chuan athil ti swal man shem na mu aphualom alo ti mak Edwin chuan in seilan do na in cheng dun boka Mr. Ling ang mai na lom I chong le mahse amak lem lawe ti in Kate omna lam chu apan ve boka Kay chuan thil te lo inin jin te lo kal chu enga tan ma alo ngai lo ti sha tak hian alo nui khuma jin chu heta engei lo ti ve don alo ti jin chuan pe he lowin kum nga lem ta khan me shaunen inin be china Caroline pa thi na khan in rol ti ka shania in thil ti she tu ber chu thi to ma se ka sha chianga ni ati a Kay chuan approve na inayami alo ti jin chuan nang ang miswal tuk thil ti swal fia na tur nei kher ka ngai hlei nem ti in a hote chu kay taman be ti ra a soi sa ta shep a thi sen chu jin kora te chuan a kai nuala kay chuan vin tuar in engtin nge teng hian min ti ngam zok ati tuar jin chuan a thil in tura chuan damdoi phul chewin a meisel chan lai te chu de hlum nan a hmang le te a le khapoi mo chu la chhuakin nakina ilo chher donya I omna tur hi ti felvek ani to a chuan kha kanu le pa te I thana video kha kapu khan a pe chetiro mahse tu na chuan kapu pon alo chan thei to lawang che ama po ain chan thei to lo zo ka ni ati kum sak Edwin chu Kate dam doi pol na in tir tur chuan ti a Kate chuan ti su ti in an sia te chu a lo chiama jin chuan han soi te I duh2 soi ro mi pa nga ini chung hi a rei to don si lawa rei lo te chung in I duh2 han soi te alo ti khum le dam doi a tel cheu kha at na ni ngei turina lang Edwin chuan a in tir ta nge a jin chuan
Edwin pona da ula media te kaubok ula amwal phau the angberin omro se at nuwa po tu ma boy pui thei lawin da angche u a ti a chwa san zui e Jin chuak chu Caroline Khan lo la ngak ringin iti theim alo ti a Jin chuan o ti in fo chu atume Caroline chuan a ngonga thisen kai chu tu thisen nge ti in lo zot Jin chuan chutyang em in ka chak lo hleinem thil thata ka ti a lo mandon te chu ka phu ve lo mi alo ti Caroline chuan a kis zewa Jin chuan re lo chu ti viawin kha le khamo alo te le Caroline chuan I thil ti in loman anei angzel hian ka loman po hian pek na chan tur nei ve ngai lom a ti a Jin chuan ani le I loman tak tak chu eng ka ti in nge ka hlo chwa theyang alo ti le Caroline chuan tu nei thil ti hi chuan a hlo chhuak thei nge yang chu a ti a atu ka chuan Jin te chuan do kan kilin anan chuan anu thil design chu Jin alo mu a apa anu hian lemazak thiam ti ro alo ti Jin chuan inu hian erong bol po athiam mem ti in anan chuan thiam lutuk chef tam tak ai pona thiam dai zok anu e siam hi atui ber alo ti Jin chuan ama kha chuan artui kan po athiam lo thin kha ania ati supa Caroline chu a thil siam te kengin a ei thei to e alo ti pheya dokan chu alo kil zom ve bok Jin chuan a lem ziak chu hei engami tur nge ti in a zot Caroline chuan anan ka thili lo khoi le to ni mo anu tan hian apoi mo ania lo khoi to su ka ti kha ti in a hau lana in until ti thar tura design ve turin min ti a ka ti ve chin ani hi ti in a design chan te chu a shela anan chuan ei tur te chula in apa po chu asem ve zela Caroline chuan vegetable lam ei tam tur ti in Jin chuan anan khonge sa vel ngatinge sa min swa ve lo alo ti anan chuan kanin rul cha ti khan alo ti Jin chuan enge omzia ti in alo zot anan chuan nizan khan kamu hil dira anu lom man idil te kha ka sheveka lom alo ti reu Caroline le Jin te chu an lai dun le a thil dang chu soi dun ngal vatin Caroline chuan achwana tur te chu a soi da ya tu emo hian lo kol zomin Miss Shaule Chris chunga adu dan taka anti to thu te chu an lo shila Caroline chuan chu e khama Chris te ina akal tur thu a soi chuan Jin chuan a office kal na lam tur thawani wangin ka thla ko yang che alo ti Jin chuan Caroline chu thla in nangma in iti theyang mo alo ti Caroline chuan o Chris omlo laiania ka ti theyang ti in Jin chuan Chris omlo laiania Miss Shaw chau chu iti theyang tan kalo nga kang che ati a Caroline chu ama chuan a lut Edwin chuan kavalu pui do na mi alo ti mahse Jin chuan a phal lawa ama in ati anga yalom mahse ilo en thareng chin do nya boina atole to lo shala mahse ama in iti tir phol zelang ati Caroline chuan kong khar chu kek dat datin Miss Shaw chuan tungi alo ti a kong khar chu lo hongin Caroline mu chuan khar le ngal chu atume Caroline chuan tangin poisa chu a mu a Miss Shawin poisa mu cha chuan local ro ka fanu nang hian min ti hnwal lawang ti ka shalom alo ti le alo tlon huam huama Caroline chuan thil dang vak ti ka tum lo ka ruma ka lemzia na te kha lo la ka tum mai ania ala omang chu ti ro alo ti Miss Shaw chuan o kan la ange ti in room lam pan pa chuan engma ka lo la ti chelo hlawa alom lutuk ati neu neu chutia Miss Shaw room a lu chung chuan Caroline chuan camera lo kam ru a Miss Shaw lo phei ti a chuan apa thalak chu alo en da ya Miss Shaw chuan ipa thi nu khan ka thei ngil thei lo ti khan athalak ka da thata ringa ni kha alo ti vele Caroline chuan ka ngai to a kumnga ka ni a ka bo ma khan tui de win kamu a ka harle chuan mun shat lawa ka lo om da ya chuan kamu manga ka pa in min lo kawa ka thi dan kha thipa ngai ka ni lo mi in min thata ni
phuba la ro min ti a sin ati Miss Shaw chu a boy ngal vek Caroline in nga tinge Miss Shaw khwa ala en hi thla mu ang maya I boya ti in a chwa san mak pona chwak chu jin te khan an lo la ngak renga Chris kha kolin anu poisa apek thu chu a shile kher zanlama chuan Caroline chuan Chris te nu fa chu camera akam mang khan alo en meka jin po chuan alo en pui ve bok Chris chuan anu chu poisa dilin Caroline in apek thu po a shil vek thu chu a shila anu chuan apek phasi lo wang chuan kut te chu anin thlaka poisa chu apek du lo chuan apa kha ama azwang khlani lowin anu in a shai re wanga tla ani ti chu a soi chhuaka nangma wanga thiani kha I thata ni chu ati twar anu chuan a beng ve bok a ro sum po I chan ve vek kha ati Chris chuan poisa kha min pek lo chuan thi turin min duwa ka ngai don ania chuan Caroline po apa thi dan cheng takin ka shil vekang alo ti Caroline in thu di ka sha chan chuan a chap zoi ama le ama chu in se ru in jin chuan alo danga Caroline chuan jin kanani kapa kha an thata ka that ve don ti in a ril runa chu ti mai tur po chu a shelawe jin chuan ole min lo kwala inat na te kha chu ka chunga hian shi tharo I ti cheve vek donya ti in a nema anin kwa ta vong atok zan lama chuan Chris chu a poisa bat na te chuan soisa in a kut te chu an vi saka kati to lawang min ngai dam ru alo ti twar Caroline te po chumi hmuna chuan lo kalin jinin kalu puidon che em2 ati chuan o nang po atwar tu thawinia annalai I mu ve ngai alom ti in an lu duna Chris chuan unaw nu min chan ro kalome unaw nu ti in ama chan tura lo kalemu chu alo ti Caroline chuan ngai omzet hian I thilai en tura lo kal kani ti in Miss Shaw po an lo shwai tel boka Chris chuan nangma wanga ni hi isha poisa khamin pe du lawa ti in an nu fa chuan anin haule ri Chris chuan Caroline nangma thil ti vekani mu lo ti in ka om chan hi irwa man na vekani hi alo ti vi chu atuma jin chuan a chem te ken lai chu alo tlo thlak sak Caroline chuan I she ve che amo mimol takini ti in apa an tha dan chu a shat vek to thu te chu a shila a video nei te chu en tir Chris chuan ka tha ani ve lawe kanu hi ani ama hian a shai ru ya anem tha alom alo ti anu chuan ngoi mak ro Caroline ipa kha chu Mr Ling wanga thi ani kha in panin kar adulo em wangin portion cheu atuma mahse Mr Ling hian a thatani alo la ti chale Caroline chuan tol thatu chu nangma nge hi ini tuma pu thei ini lo alo ti thunga anu chuan ngai dam te chu dil mahse omzia om to lawe ka in pe ang ati chung to mahse Caroline chuan itana gel tan chau chu osam mama medila tlala ka du ani shom takin ithi yang ati a Chris chuan o thusha tuwa ka chang thayang alo ti chule ipa thi nu po khan putar pakhat pasala anei le a mahse chu po chu chen shat lawin athi le thaw voini to tha chu atang lo thei lawang na takin an shem pha do na sin alo ti mahse ke chu min ngai dam la ti in alo nge na Caroline chuan Chris chu bottle chuan aluwa vo popin jin chuan awak na chu lak sak ngalin Caroline kuthi a mu chuan iwa chak don lo tak ti in jin chuan a soi sa ve bok anua chuan Caroline nen chuan an chwa san dun ta thei hun te local zelin lana in Caroline ta tu tura design tir kha company pakhat chuan an mani ti angin an lo post sak mak Caroline in a mu chuan anei tu pa chu kolin nga tinge ama ming po tar lang ve lova design chau an post engma ham that na nga tinge an pek ve lo ti in lo zot chu pa chuan lana ta tu a design wang khan in langa lami a eng po ti ro ti in enga tan ma chuan lo ngai lawe Caroline po chuan
ole du thlan tur pahnih ineya kha thil ka post tha in kaming itar lang tel don ya I company le in a thok zong zong kha tlak chhiat tir vek du zawk lo chuan ti in avawe chu pa chuan engatan ma chuan angai sak du lawe I duang ang chuan iti don ya ti in anui khum vel maka Caroline chuan an thil post a chuan ka design te in lo man ve du awangin kalom khop mai ti in ava comment kher Edwin chuan Caroline an soi selna comment chu hrijina chhiartir ve a Caroline chu a thil va comment wang khan mi ho chuan an lo soi sel vak vak hi alo ni hrijin chuan va chhana comment ve tumin Caroline chuan alo dang hrijin chuan an soi selna sat em2 hi ti in a chhanga Caroline chuan engatan ma alo ngai lawe min soina sat paule a thani mai ati a she thiam lo viau mahse hrijin chuan thlop tlat to in Edwin chu isiamo an soi tam paule a thani chu ati liam ve le taringot hun te chu kal le dewin Caroline po mi pon an ngai ven na sa to viawa a class kal tur chu hrijin te chuan thla in media ho chuan an lo bor ngal luai Caroline chu zunah te lo zot ngal chiamin Caroline a tong du lo ti hrijin chuan she thiamin media ho chu a tol hnun tira Caroline chu a kut pe in Caroline pon lo kai ngal chuta media ho chuan zunah sang te chu zotin design chu ama design tak tak ani le ni lo te Caroline chuan proof na anei le nei lo te chu an zot duh2 Caroline chuan a design ngei ani ti fianan video chu a hmu a hi ani hi proof na chu adang langa in ti em company nei tu po ka berenga mahse engma ati do si lawa ka comment ani kha ti in a design company nei tu pa ne na an soina video chu a hmu a hrijin bula chuan tianga ti kher hi ka du lawa sin mole mahse a chula niang ti in video chu a social account lama chuan a post zui kha ka post to kha ati le kher hrijin chuan ole class chu vakal toro le ti in anin thaliama media ho chu nga tingin la omreng ti in hrijin chuan akal dar tir ngal vek bok Edwin chuan Mr. Ling kha video kha Caroline khan anei ring ani chuan nga tinge ama khan a post bat mai lo le ati hrijin chuan a hun ati lo wang ani kha mi in an social tam paule midang pon an shina sa anga alar wang lai takani chat in a post ta chawani kha ti in ama a Caroline in alo chan adu lo chan te chu a sheve chia Caroline chuan ina chuan lemte zak le mai in hrijin chuan nga tinge inai omrenga ama chuan pona chhuate pon nuami ti ve thin kha chian ko min chhuak ve ta che alo ti Caroline chuan ani mo ka chian te pon min lo som china ka pe lo deuh hleka mahse ani chuan zan in chu ka chhuak ve don o ati a anin ngei to viau Caroline chu chhuak ve ta nge in club lama chuan a in ti hlim ve a zute inin model mi pa te chu an order vel an chan ho chuan za in nuam chu an ti viawa in lama chuan hrijin chu lo omin Edwin chuan Mr. Ling Caroline kha klapa a in ti hlimania alo ti hrijin chuan puitling ani ve to a tikhan in ti hlim ve ro se lo ti in Edwin chuan mahse Mr. Ling englawania model mi pa tau tak tak order nuaman ti viawania alo ti le hrijin chu thik thu chiat na khat le ngalin boina adu ani mo ati a chhuak ngal hrijin chuan club chu thlengin Caroline le model pakhat chu an lo lam vel meka Caroline chuan hrijin a hmu chuan a chat thladir ngal a thian te ne Caroline lam mai lo la lam ve ro ti mahse a mengam to lawe hrijin chuan lo pan na in nuami ti viawani mo model ho ne na lam chu anuamem alo ti Caroline chu lo meng dek in engtika ngei lo thlena hei te chu kan lam ve mai ani hi nang aya hotan om chuang leinem alo ti alo tlon viaw hrijin chuan ni ka hotalom mahse itan hian ka hot tok lo ani mo tile in Caroline chuan tiang khan om su kan in fia mai lom alo ti hrijin chuan in fia mi du mo kan pahni in ina kan in fia mang
ti in apom no la a chua pui dai Caroline chuan a chua pa chuan a thian te chu nuam dewa hun mang tur chuan na cha zuya Shin ten in an thlen chuan Caroline chuan Shin chu kis zewin a lem kwal vel du tak a ti sap Shin chuan tikhan min ti su min on lak lo ange alo ti Caroline chuan on ro se puidan che ka shalom alo ti ve Shin chu akut te phar sakin akis te a Shin chuan akut chu phelro ti mahse a du lawa akut phorna te chu se in a in phela an pahnih chuan hun nuam tak chu an hmang dun zui sin to bera chuan Shin te chung kwa chu chuak hawin anan lekha chai chu an nu pa chuan an thir duna a topa chuan chung ko hlim tak chu an din zui ta bawk a top ta